Tantu khan Bible chang chhiar tura kha Programa miah khan chhiar a, tlem kan chhiar chuan duh lawk chu Hrisai bungkua kan hian kan tan lova lo piang a fapa pekin kan rawn ta a. Rorelna chu a kokiah a chuang ang a, a hmingah chuan Maka remruat chu Pathian takah ka chuan pa lawmna lal kan ti dawn si a. Ram a zau zel ang a, a ramah remna in zawk in dai ngei lo ang. Davida lal chu thlengah a chuang a, dik tak leh fel taka rorelin a rawn ti nghet ang. Tun atanga kum khuain sipai hote Lalpa thahnemngaihna chuan chung chu a ti ang. Lalpana chu ka tan a ni tawh bawk lo che. Tawngtai u. Kan Lalpa leh kan Pathian min hmangaih chu. Vawi ni lawmawm tak an an thleng thei bik hi Lalpa ka va lawmawm em. Kan thian duh tak te leh khawvel an chhuahsan tawh chu kan u lam duh tak te kan nu leh kan pa te khawvel an chhuahsan tawh chu keini ta chuan hun tha min la pe a, kan that bik vang ni hauh lo ve ti min pawh an dah vang hi Lalpa he hun lawmawm ka kan thleng hi i kohhran te hian lawmthu kan hrilh a che Lalpa. Tun atang hian khawvel leh lo kal chhan hi kan thinlung ah a thar in min hriat tir ang che, Lalpa i thuamin kan dil e. Vawi hi nizan lamah te ka sit kal a, inthawk viau chu ka rawn hmang thei lo mai ang tih ka hlau avangin Zalkhua hian rawn in che tih pawh ka hmang khawp a, Christmas kan rawn thleng hi kan that kan chaw tak ah khan tawngtai kan kan that vang hian lo va Pathian khawngaihna kan la dawn zel avangin Vawiini hi thleng kan ni tih kha kan rilruah kan hriat a lawmna tlang kan hriat hi a pawimawh a ni. Lawmna tlang kan hriat hi a pawimawh tak zet mai a. A huau hawi zawng leh a hlim lawp lawp kan lo ti la, Pathianin chu hun thlenga min hruai hi lawmna tlang kan hriat a pawimawh a ni tih kha lo hre nawn leh ila. Vawiinah hian intan Davida huan an ram chu a pian ka dal Krista chu kha tin kan thupui chu Lalthara piang ta tih a ni. Lalthara piang ta thupui then then thumah hetiang hian Isua pian lai Juda ram Lal Heroda leh a hma Lalte chuan thuneihna leh hlauhawm hlauhawmna in thuneihna leh hlauhawmna in ro an rel a, mipui tan phurrit an ni ti a. Tin, thuthen pahnihna leh ah chuan Isua a lo kal a, felna leh hmangaihna in ro a rel a, chua lakah a mite a than ram a. Phurrit thlawktu leh hahchawmna a ni. Ni pathumna chuan vawiinah hian chutiang lal thar chu a lo piang ta ti lawm ang u ti a ni. Hmasai kan sawi tak ang khan hei hun lawmawm tak kan thleng a, lawmna tlang kan hriat a pawimawh a, amaherawh chu Hmate lawm ang reng a ka tia pawl lo deuh lawmna kha ni lo. Vawiina kan lawmna hi chu keimahni kan nunna, kan thlarau nunna, kan thlarau chhandamna atana la Isua Krista hi khawvelah lo kal a ni. Mahni tan theuh kan thinlunga la Isua Krista lo piang hi khawvel chhandam tura lo kal hi min chhandam tura lo kal a ni tih kan awm thiam a, thiana kan lawm a pawimawh a ni. tih kha kan rilruah hle ila. Bible in min hrilh angin, Lalpa chu a lawm fo rawh ka ti leh kher thin a, ka lawm rawh u tih Philipia khan kan hmu a ni. Lawm a pawimawh a, tin Nehemia pawh Bukriatah khan Vawini hi kan Lalpa tana ni thianghlim a ni tih lungngai awm suh u, Lalpa chunga inlawmna chu in chakna a ni si a tih kan hmu bawk a ni. Chuvang keini pawhin kan lawm a te lei leh van lal ropui kan tih kha kan tih ve tur a ni tih kha kan rilruah hle ila a. Kan lawmna hi pawn rawn vek a nia tih hi ka lo thin a, hei kawn thar te chuan kan ral chuan kan han nei a, a kan sawi belh lawk te mai la, naupang lai han sawi kai tlangah chuan thingtlangah te chuan tlang sam an kuh bur hi chuan kan hlim em em mai a, kan upa siama phei chu chuan kan kan khawp a a ti hlai ta an tia sial tal chiahin le Krismas a piang hian A ha kan sa ei chhun chu a ni mai a, a guitar an tan chuan a tia hnai ta tih a tan chang tu atang ringawt pawh khan tlang hei tlang tam chu kan inhre ve tawk ka ring a, dai velah tlang tam a hmun a, a lo par kha chuan Christmas kan hmang dawn a ni, sa kan ei dawn a ni, sial sa kan ei dawn a ni tihna lampang rawng kha a nia kan tia hnai e a tihna pawh. Tiang chuan Krismas hi naupang tlem te sanga tur thleng a, hlim taka kan hman a ni. Amaherawhchu kan hman chhan ah hi kan hria em tih a vawiinah hian kan ngaihtuah mahni theuh a. Engvang nge Pathian Fapa khawvelah mihring a rawn insiam a? Helai ka hria lo, ka ngaihtuah thin a. Chu chu Pathian ah lo tang a tleh a, a engmah pawh chu lo ni se la, engtin nge a tlak loh phei chuan incarnation an ti a. Tikhan thu mihring a rawn chan theih lai hi awm pawh hi mak tak mai a ni. Lal Isua Krista inpekna hi Pathian ni si khan leiah a siam mihring te hnenah a lo kal a, chu zawk pawh chu ni lo. A tia mihring ten duh tawkin an sawi sa a cross an thleng te ka ti kha. Tunah hian keini pawh hmang te kan tlem te hi siam thiam ta lo kan siam din ta se la, hmang hmel ah kan tam lo em, an seh hrep turin kan inpek phal ang em? Mihring tan chuan tih chi hi ni lo thin. Pathian hmangaih lai erawh chuan a ti thei a ni. Lal Isua Krista leiah min chhandamna tura a lo kal chhan hi hmangaihna vang a nei a. A thil thiam te min hmangaih a, chatuan ta an ena kan awm theihna turin ram min buatsaih vanramah chatuan ta kan awm theihna turin a vang. Le van a rem thul sawi turin a lo kal a ni. Le thupuiah khan aw hei an sawi hmain sakhaw dang hmu chhuak tute hi chu an pian hmain Zawn nei ten chuti khatin tiin sawi a awm lo reng reng a, kan la tih chu chu a pian tur thu kha tina kan chhiar tak Isai bungkua ah khan a awm a, chang ruk leh chang sarih tin Isai bung sarih chang 14 leh 16 ah khan a awm bawk a, tin Sabeng chunga a chuan tur te pawh kha zawn nei Zakaria bungkua chang pawh khan a awm bawk a, tin a chuan tur thu pawh Isai bung 15 pawh tikhanin Pathianin zawn nei te hmangin Lal Isua lo pian tur thu te kan tana chuan tur chu a lo sawi lawk vek te hi ngaihtuah chiang ila. Lawmna tan kan hriat a pawimawh a ni tih kha lo ti ila, tin kan hriat angin Lalheroka kan thupuia khan Isua pian laia Juda ram Lal Heroda leh a hma a Lal te chuan. thuneihna leh hlauhna in rawn rel a, mipuite tan hun an ni ti a. An Bible chanchin te chu kan hre em em a, tuna mi kan Heralda te bakah pawh khan thinlung deuh lamah pawh khan A hma a lal te chuan thu neihna leh hlauhawmna in rawn vel ta hian a lali chuak chu kan hriat angin Hna bopui a ni a, chumi hnuah pawh a lo kir leh hnuah pawh khan Nazareth ah khan hrehawm takin khatiang khan a pa tanpui khan theih ang a lo pui thei khan Theihtawpin chanchin tha hrilhin mite a ti dam a, tiang chuan dam lo te, mithi te kai thovin chu chauh chu a ni lo va, kan tan a tuar a ni kha kan hriat angin. French sipai General Napoleon chuan ti hian a sawi an ti a, Kei chuan sipai satna in ram ka la a, mahse tunah chuan ka ram lak chu ka chu a tam tak chuan ka chhe tawh a, Lali chuan an tih erawh hi chuan Hmangaihna in ram a la a, tun thlengin a ram a la zau zel a ti e an ti a, a dik khawp mai a. Lali chuan khawvelah an lo kal chhan ngaihtuah thiam chuan lawm avanga bianga mittui luang luai awm khawp hi kan nei a, chuti lova hei a A bik takin kan tha lai ve tur lai tih theih thil a ten en ang pawh em em te an ngaihtuah hian Lal Isuan tan chhan hi kan va ni lo em tih te hi kan ngaihtuah a pawimawh a ni. Tichuan ram chu hmangaihna din a ni lo ti ila. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal leh chu na pe a. Amah chu tu pawh a ringa hian boral lo a tatuan a nunna nem tawh ta a ni. Han ngaihtuah thiam chuan helai chang hi ropui tak a ni. Khawvel, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal leh chu na pe a. Tu pawh mahni ka piang an boral chu ti a kan rawn la leh ta. He kan ni lawk em em a hi e leh bar mai ni lovin kan thinlungah hian Lal Isua Krista chu lo pian tirin a duh dan anga kan nun chho ve zel theih nan kan dam chhung hun hi kan hman a pawimawh a ni. Chuan hei kan hriat angin a ram ti zau zel turin min duh a, kan ti zau mek zel a, a bik takin kan missionary te ram thar puila chhuak te hi chutiang atan chuan hmanrua kan hman a hmang bik a ni kan ti lo theih lo vang a, mahse kan ti thei ve tawk chu mipui chuan an tan a tawngtai sak te Thil pek a kan lo ṭan te hi kan tih theih ve a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Vawiinah hian a pathumna kha vawiinah hian chutiang lal thar chu a lo piang ta a. I lawm ang u tih a ni a. Kristian ram kin ngai lo tur a din a, amah ringtute tan a buatsaih hi kan thinlunga kan lawm tihah ve ngai lo, lawm lawm mai tur kan ni, lawmthu sawi mai tur kan ni. Chuvangin ani chuan kan tan a chuan engkim in tuarsak vek tawh keini chuan amah rinah kan lo lawm ve mai kha kan tih tur a ni tih kha hre thar leh ila. Bible tan te chu naupang te atanga Sunday school a kan zir kan thiam sa kha a nia. Tuna kan sawi tur a a sawi leh tur pawh chu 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 kan sawi zawm leh zel tur thleng pawh khan in sawi thei hial ang a tam tak chuan. Mahse kan zawm em kan nunpui em tih lai kha vawiinah hian ka inchah duh chu a ni. Kan Lalpui Isua Krista hi vawiinah hian kan nunpui em? Isua vawiinah hian kan thinlung awk henah lo thil thar leh lar khan kan hre tur lal turin tia kan sawm kha pawimawh a ni. Saliam mai mai lovin kan thinlung tak tak a khawvel kan chhuahsan hnuah pawh a hnenah ta chuan a kan awm theihna tur chuan leng kan awm lai amah kan chawimawi kan fak leh amah kan rin hi a ni. A nakinah kan tih hunah chuan khawngaihna hi chhan ang kan la ni ve em ang chu tih lampang kha a ni lo. Lei atang hian kan chian a ngai a ni tih kha kan rilruah che ila khawvelah hi chuan tumah kan tum duh dawn lo. Khawvel chawlhsan hun kan nei theuh dawn chuvangin Kan Bible in a min hrilh ang hian Lal Isua Krista chu khawvel chhandam turin min chhandam turin a lo kal a. Chatuan a nun ka kan neih theihna turin kan tan engkim min tuarsak a ni tih kha kan rilru a thei a. Tin, rorel roreltu te fel leh fel lo te pawh an awm a leiah chuan. Leiah chuan hei hei inthlang kan nen tun dai lawk pawh kan inthlang a, rawn rel rei lo kum hma dan lek lek a, han sawi ve lawk ila politics hi ka ngaihsak duh lohna chu kan thil hlawm teuh a, a bul pawh a bul te tan khanin ka hrechiang ve a, kan khaw 46 khan kan hawi che mi sikul ah Mizo Union tih tih khan a chuan sawi thin a, kan sikul a ni bawk a, kan tlang nel a, kan ngaithla ve chiah a. Lalpa te khan deuh a, ka tih khan kan inchhan dan vel te khan a kum leh a zalen kual a lo ding a, hla te khan inpawh el a ni kha inchhir nghak ve chhuak lawng a, a ta tak khan a kei a tih chi nih loh hi ka ti rilru a, chung thleng hian eng party ah mah hian a la tel lo, ka duh deuh dan ka vote ve mai a ni. Tiang ang lo leng chu te chu an inthlak zel an inthlak zel a. Lal Isua Krista erawh hi chu chatuan atan roreltu a ni. Hetiang Pathian kan neih hi kan van nei, kan van nei zia kan sawi leh lawk ang a. Hei Hindu te, Mosolman te leh sakhaw dang dang te chu chatuan nunna lampang kha an sawi thleng phak ve ngai lo. An sawi theih phak berah pian nawn an tia. Mi a dam laia nungdang tha tanga khawvel a hman chuan a thih hunah pawh a piang nawn leh ang mitthi ah nawn tak a thei. A tual viau chuan ran ah te, sakei ah te pawh nia, bawng ah te pawh nia, ran ah kha tiang.